ole clear tu te che baile ve kule tuntruma video kan clear haule tur hi nimin ni sompali thole ne chuna aram hlun sauta thil thleng chungchang le akai hnoi engemo tuntruma chuan kan ngai thlau le donanga kan share the wangin tunlaya social media chaktoa thil thleng engemo de ulek a ompon kan lo munghal zungzung thei toa he taxi chak eme ya kong cross zonga lo tlan hi a break fail wange nianga engwange niang ti kha chiang taka hria thei ani lova kan muang hian sut thoi pal chu anei ngei maya wa nei thak takin hliam nalutuk tuar le nunna cha nero an om lo hlo tru hui lara tlante tan phei hi chuan den fia takania abul hnaya asut fulo te tan ki chuan thok huaina thammani hetianga vanduina a thlen mek lai hian thil thale tangkai inti muatana tha mai rilruwa alo langa chu CCTV kholaya kan da thin hi ani mimal ina chawni lo kan veng chung le ko thler vela te hei aya tamzok nei thei tur hian kan VC te kan khotlang hroi tu te le uai me hroi tu te po hian ma la zel thei sela a thadon hle mai ti kha rilruwa alo langa Mizoram chunga ngei te po kholaya CCTV kan da angchi te thil chuilet nana atang kai dan te po kan hriat photo arenom hei hi khotin le vengtina khotlang hroi tu te le uai me hroi tu te po hian war deuh theila awa thadon ti te kalo ngai tu mai maya tin zanlai mi mudre to nuwa chet sol palna thleng angchi ate le mi re laya midangina an mulo laya vanduina chet solna thleng angchi ate po tunge tidik lo zok le tunge thiam lo zok ti tu mana an mulo na po CCTV hian tangkaina tam tak anei arenom kan soita kang khan mimal ina chawni lo vengtina ko thler tina hian da theila ko sang te veng sang te hian tunai hian war deuh theila awa thado nem kan tangkai pui viawin arinom tin tuna no pangbo zon chungchang ate po mu lani chi alo ma sela CCTV alo om hlau maya chu chuan a thlen chin le akal top na chin te a zon lama kong tam takin thil ati ol sama vai nan ruwa motora an phur de nge ti ngai dan tam tak a om mek lain CCTV a en le tania heta hian kongpui atanga apeng lai mu ania a thlen top na berle kongpui atanga peng lai lo lang hian azong tu te tan po na ati ol sama soita kang khan mu lani chi alo ma sela akal top na ber a pen top na ber CCTV a mu ania hei hian kong tam takin azong tu te tan na ati ol sam ani no pangbo zon chungchang te karon soilang tel ta du'a CCTV kan soi lai mek ani boka arem chang ema karon update tel ve sim ani voin march ni sompali thole ni hi mizodana azon hun top ania khotla nganga zonna hun chu ti top hri ania voin lama khana kharna hunte man ane tin lir thei kan soi lai mek ani boka lir thei khal chungchang a hian kan film khur a tha hle maya kumtling lo no pangte te lir thei khal kan tam ema nu le pa te po hetiang lama hian kan film khur le zual a tha hle mai kan speed te asang thin sia engemo dam lo na thil le man mo thil awanga tlan chak te chu thil om thei ania chu tiang ni lova chak deuh dewa tlan vak hi a him lo hle te kan hriat a poimo hle ani tina kan tel le apoi theilai berzo ka chu kan film khur lo ra hi keimani chawin kan tuar lova midang kan su palemo kan tai palemo kan film khur lo ra midang in an lo tuar tel velai hi apoi lai berzok chu ni kan film khur lo ra hi midang in an lo seng tel theya an lo tuar tel thei ni ti hi kan hriat apoi mo hle ani tuntruma accident tokte vandoina tokte kan vadem na lam ni lovin a break fail wange engwanga thlenge chiang taka hriat thei ala ni hri lova
an ni kan va dem na lamani lo ti kha thlir tu lamten min lo hria sak don nia arem chang ema film khur angai thu te karon septel shramani